October ni som pakhat sangkhat zakwa somsari pathum ania zan boru kan women are hle Mississippi a pas ka gola khomi Calvin Park le Charles Hickson te hi thian an ni ba kha an na thona po mun khat ania longsiam na factory a thokin chumi zan chuan hotlang lova sangaman koi pa an rela nga kuai hrui thlak pa chuan chung ko chanchin te an ni tin nun le an na chung chang te soin an ti ti dun bora an soi lai mek an nun chu kum khua atana in thak vek non ani ti reng an shelo Calvin le cha sa te chuan chutia an ti ti mol lai chuan i we fo thlo na lian deuh mai an muwa a hlau phei chu an hlau lova ma se chu thlo na atanga ron chuak te chu an hlau thung hle mi te soi thin toy te dang lip lep mit mulian deuh ang kha an hutlat lo heng an mi mu te hi ram huai ang mai a mel chhia an nia chung thil te chuan chal sa te thian dun chu an hnai hret an hlau lutuk chu an thut mun tho san na chang pon shelova an en reng maya an taksa chu a khong vek ni hian an hria a midang tran puina aw tur tak ngial po in an ka chuan ang theilova an kha chi tlat maya chung thil mak tak te chuan enge an chung an ti non ti an thlir rengut mai ni churam huai ang tak mai te chuan an pahnih chuan Charles le Calvin ate chu manin an la tal thei chuang reng lova an thona chunga chuan an hruai luta a chuta chia chuan an mang chia chu ein ran ta ani eng pol phut mai chu masabera tan wana an muwa chu thil pol chu an lampan a thlokin alang lian tiala thleng ang tak mai ni in fit som li bial vel zet hi ania asan zong po hi alo bera fit som bor chu aniang chal sate omna thlen ma dewa chuan thil thlok chu boruaka tuichunga chuan adinga thona thlok pa ngai khol ri ang hi arilova khoi raw ri ang mai hian ari vung maya thona atang chuan thil engemaw pathum hi nuailama chuan ron chuakin chung thil te chu leirap lovin boruak fit khat vela chuan an kanga fit nga bor vel ni in an vun chu achuat ten tun maya an var deuh vu mai boka asan pa angong nei lovin an lu chu an dara chuan a in phun ani bera an mel chu a chle an nar le an beng omna tur ni om tak laya chuan pangti chor ang mai hi a zum chuak vu maya an nar le an beng te po ani ve ma na an mit mu chu a bial lianin a pong pur maya tin a pual deuh ru boka khua po an mu chiang hlei theilovang a ti mai tur hi an ni mi hringin ban kan nei ang hi nei ve in kutzung tang nei to lovin chakai bok pui ang deuh hian kutzung tang sei tak pani an nei thunga chung thil mak tak te chuan chal sa te pani chu an pan hnai ta zela an tong lova ma se thil rivu vu ero chun sherenga chal sa te thian dun chuan an hlau em awangin chet pon che thei reng lova ma se nu loka chuan an hlau wanga che thei lo an ni lo ti chu an theta a chung thil mak tak te chuan eng tinemo an wani chun ti ni ti an thiam ta a thei to pa che tan tum po in om zia reng om lo chung thil te chuan Calvin le chal sa te chu an bana chuan manin ol sam tak hian an khai kang nol maya ri na an nei talo em moni le ti hial tur khop hian ani an zo ni Calvin a hlau lutuk chu a thi dang tak nge a awan nei let ling hle chal sa thung chuan a taksa pum pui chu mu chur hian a hria a tin angai tuana chu a taksa atang chuan an phor sakem moni le ti tur hian mak takin a oma chung thil te chuan chal sa le Calvin ate chu man chung chuan zoi muangin an thlona tui chunga ding reng lampan chuan boruaka chuan an tol phei pui ta a thlona bulan thlen chuan abang pakhat chu tui ang deuh hian a phone hluawa thlona bang chu a bo ta dai maya chuta chuan an thian dun chuan an lu pui ta ani chal sa taksa chu alamu chura amit chia chu ati che theya anu loka chuan thil eng em mai chuan a mai chu a en ta a chal sa chuan a thi em chu ka thilo ani mo ti in a ngai tu a chung ram sa te chuan an mut tir do kan ang tak mai chu an hual khup maya enge a chunga chuan thleng don ti ngai tu ngam reng lo aril ru chuan chung thil thleng te chu amumang mai ni se ti in a tong trai mula ma se a tong trai na ero chani na omlova a thil ton chu mumang satli ani tlat lo thil rap thlak takani a thil ton hi mi khuwa a hreveka a chunga thil thleng te mu vek chung chuan amang chia chu a in tran chhota a Calvin a po chu alien te thlona chunga thir do kan pakhata chuan a thang har lol maya a umna pindan chu a bial pup maya light eng mai hi a eng phut maya
ma se ran pa in bal femo mu tura chuang lova abanga chu a eng hrim hrim ni hian a hriata tin a thlawna chung hrim hrim chu thir kang rim anama a hui chum maya a ui deuh hmur boka amita han khap sok soka a mu fia thei deuh tak nu chuan ama chau chu alo om reng lo alien nu hian alo en kwa umaya ama a aman tu te ai chuan adang lam zoka tlemin mihring rong akai dewa amit mu chu alien ema abial kung maya chu alien nu chuan kelvin chu aril rulama bia in lauthong su engma hlau tura om lo ve atia anem na tong kamero chuan om zia nei thui lo hle a chan chu tia hlau lo tura ti chung reng chuan atak sabung sang chu engemaw hian a dep kuala chuta alien nu chu dingi lin tlem atol hnunga kelvin aril ruwa bok chuan tina cheka tum lo ania atilea apan hnaya abianga chuan merin akhabe chu achela kalvin chu a ang tareng maya akut le lam zung tang lai ta atang chuan engemaw hi alor chuak chuala kalvin ka a chuan akut zung tang chuan komin adanga tangin chung lama chuta nar lama chuan dap thlata zela kelvin chuan na ati em maya awa hantuma a au thei bok silova chutia na tia atal or lai chuan alien chuan aril ruwa bok chuan lausu atilea chuta nar chunga tang chuan engemaw hi ala chuaka heti lai vek hian chal sapo kelvin ang chia hian exam hi atok ve meka ani thung chu atiraman tu pathum te khan an din hual thunga an kut chuan chal sa taksa chu an dap kuala an che dan chu amak em maya no telem battery down lam to che thut hi an ang bera robot te po an ang hle chal sa chu aril ruwa an be thauna in kalvin anga nem na rong kai ro an soi thung lova angai tu na sang chu an mu thei veka angai tu na tin mai chu an exam ni hian alanga thil dang ngai tu tumpo in a thei reng lova angai tu na mang chuan chungram samak pui te chuan thil an ngai tu ni mai hian a hria a chung zona chuan football tiat vel thil mum pel pul hian thom nei mi alo hian a taksa chu a skena a kelera tanga a chi thlengin voitam tak skenin alu phei chu a uluk hle a hetianga che theilova an mud reng lai po hian ni khwa chu an hreveka chung an mani boi pui tu te ni lo an mani ang tho thlona chunga chuan midang an omve ti an muboka then khat chuan chu tianga an mani in exam lai chungoi reng hian an lo en ve a chulai omte reng chuan thil de vet hi an vu aveka eng symbol emo hi boruaka chuan an kap chuak thewa chung symbol te chu Egyptian horop hieroglyph sa ang hle a ma se a horopa chu chungram sa te che zong chuan adang lam zela kelvin le chal sa te chuan a thlona hrim chu thlona pa ngai ni lovin a hrana nun na nei ni in an hreboka a khat tok chuan thil ri vung ring lutuk si lo hi thlona chunga chuan a ri le thina chu thil ari ka piang chuan thlona pumpui chu a eng pup thin nakina chuan an lu te atina a an luak te a chuak ta a thil eng lutuk nen thil ri vu nen a rim nen a boruaka chu an zo lo ta ni hian a hriata mihring ril ru le ngai tu na chuan chulai thlona chunga thil thleng engma chu a hrethiam phak lo ani ber mai kelvin a po hi heti lai hian alien nu chuan ala exam renga athi dang le tangenge a athi dan don chuan amit thla a mihring mel sang angai tu po ni lo chu cinema athil en ang maya chiang hian alang zut maya chung mela mu zong te chu mang ang le thabar em mel hian an lang veka chal sa le kalvin ate thil ton chu thil na mai ani lova ma se mi tenan ton ngai lo ani lo ti chu a hre thiam ta ani chu an thil ton ang chu mi sang tam takin an tong ve a chung lo tong ve to tu te mel chu a mu ni in a in hria ani tin alien nu chuan thil engemaw hril atum tlat hian a hria a thil poimo tak ani mela ma se kelvin a chuan a ngai tuana a sen ma in engkim mai chu a thim ta a athi dang ta ani Calvin Parker le Charles Hickson ate chu an hmakwai chiana lui kama chuan an har chuak hlol maya an vai ruaya rang takin van lam chu an hoi ngala thlona chu mu tur alom to lova darkar engemaw zat chung chu thlona a khan an omin anin hria a sana an han en chuan minute som ni chia alorala an thut chol wang nu chuan an thil ton mak tak mai chu report tha in an hreta a thlona lam thil ani awangin Air Force te chu an bema sabera ma sen ni chuan an lo uk sak lo hle a police lama kal turin an lo ti a Air Force ten UFO case kan langai lo ti in
hemi tum hian an lo chang ni ome chumi nu chuan police station a chuan an kala an thil ton te chu an hril taveka atira chuan police te chuan an thu soi chu an lo oi sak lo hle a ma se anom dana chuan an thil ton chu ti tak zetin an hlaw ani ti alang thei bok si a police te chuan test nei tha in an reta a Kelvin ale chal sa te chu pindan pakhata an khung du na engtiara nge chulai pindana chuan an da don ti an hril lova an tong zong chu an record vek boka rei tak an da chuan an thil soi te chu an phuwa chopani chuan engtin motak an soi chhuwa chu ringin police te chuan chu tianga da chuan ni a ma se rei fe nuwa po chuan an thu soi chu thil thleng tak tak nge ani ti fin fiana bak an the thei lova an ti tia chuan chal sa te thian dun chuan an thil ton te chu an soi du na an ngoi le wang thina dot soi om hian an lang reng lo chu an ti na record chu the secret tape ti in anu an soi ta a an ti chu an thu soi dik nge ani ti nem nge na ani zui ta ani Kelvin le chal sa te chuan an thu soi zong chu thu dik ani e an tia UFO lam chanchin nga event tu te chuan Pasco Gola huna chuan chumi zan chuan thil dang lam tak a thleng ngei ni in an ngaya tin khati hun lai vek khan mi then khat van lama eng tak mai RC ni si lo thlok an mu thu soi an om nual boka police te na hun laia an soi lo bok chu khami zan khan police station lamin phone call som nga chuang an dong ti ania call te chu mi sang ne na tanga an don ni in thlona mum pul mai niam taka thlok eng pol phut mai an mu thu te an report loma chal sale Calvin ten an soi nen chuana in mil ta chia ti na ni rang takin chanchin bumi lamin an hrenga la UFO lam boi pui tu tele skeptic te thleng chuan Pasco Gola khote tak de chu an pan rui maya chal sale Calvin te chu a thon thulai mu an nia chung thil thleng oi lo chu mi tam tak anom ve thowa ma se an ni pahnih hian lie detector test voi duai lo an paltlang vek boka a oi lo tu te tan po an oi lo chan tur atiwang hle ani an thil ton chuan an nun a thlak hlok ati theya chal sa chuan an thil ton chung chang chu interview hrang soin kom a hlo hle a Calvin ero chu thil thleng te wang chuan PTSD anei pha a mipui mimir mu thei lo turin a kho satatlat thunga ma se he Pasco Gola UFO accident hian thil engemaw aron lan tira chu UFO abduction chung changa ni in mi ten an rin a in UFO abduction chu a thlengun ti chu ni he Pasco Gola a thil thleng hi angai thatu ni ringot po hi a topic thak hle maya tin arap om viau maya ma se thil thleng hi artificial viau lo thung iti mai te ang mi ton ngai mi alo ero ani hau lo ani hun engemaw chen atang to khan mi sang alien te muwa alien ten an abdak ni in soi hi anom fo to thina nangai pu in mi soi mo chu I reto nge yang alien ten an abdak case jinga lar ber chu sangkha jakwa somruk pakhata Betty le Barney Hill ten upa in New Hampshire abdak an ni thu an soi kha ania Hill ten upa hian aman tu te hi lian lo tak mihring pian phung nei mit mulian tak lulian tak nei war deuh pup ni in an soya chunga man tu te chuan an thlona chunga hruain an taksa bung sang te chu an exam sak ni in an soya sangkha jakwa somsari panga khan the Travis Walton abduction an ti kha a thleng boka Walton a case a hi chuan mit nge ya UFO lo mutu kha tam takan oma Walton ale atrian te hi thingkita e zong ni in tum khat chu an na thona chung loka chuan UFO thlok an huwa chumi nu loka chuan an thian zinga om ve reng nia an hriat Walton ale mi pakhat chu an bodai maya hemi tum hian Walton ate hian Sitgreaves National Forest Park a na an thoka abul hnaya omte chuan Walton a chu UFO thlona atanga trek tla in a denga a bodai an timaya hemi tum hian an zinga mi pakhat Travis a hi a botela an thian dun chuan an zong ta a ninga hnuwa chuan Travis a chu an hmuwa ani chuan thlona chunga an om thu le thil nung mihring te aya te mit mulian le lulian tak te chu thlona a chuan an om thu a soya Travis a chu a vil tu te om lo lain a tho thu ta thlona chunga chuan a tlan chek wal ta a chu thlona a chuan a hma a aman tu te aya sang zok mihring po ang zok dang te po a hmu thu a soya eng tin amo a tlan chuak ta ani sangkha jakwa somriat panga khan Whitley Strieber chu upstate New York a thama lain abdak ania aman tu te chu te tak te lulian le mit mulian deuh an ni thu a soya
Striber chuan ruk bawani chungchang te chu lekhabua ziakin communion ti bu chuang nge a lekhabua chuan alien tena taksa an exam dan rova tak aziaka voi khat phei chu riaulian pui ni maya lang chu alua an vi lu thu le a thuak thlenga an vi thu asoya tin amonga khol engemaw mangin an en boka che theilovin ni ko hrevekin tiang chuan an soisa ani communion bu chu a hun lai khan lekhabu shal kalber ani zuita a chu lekhabu chuan mipuite a alien abduction chungchang aron chok thole ta bokani Striber lekhabu be chan hian movie te po siam ani nge sangkha jakwa somsari paruk khan alagas abduction an ti chu a thleng le boka hemi tum hian papali ten an toka anni hi road trip nein mainan kala man anni a thlona hruai anni hian thir do kan ni om taka mutir anni a aman tu te hi lulian deuh mit mulian le zen tak anni thun soi ve thunga pasko gola athil thleng ang deuh hian eng thil thleng po hi mutu an tam hle han ngai tu ta ila thil thleng te hi an zawai hian ani nang tlang hle ti kan hre theyanga an che theilova boruaka la kan anni a trong rilovin aman tu te chuan an ril ruwa an bia a an za hian an har fim vek boka ma se an che thei reng lova chu tia che thei lovan omlai chuan an taksa chu aman tu te chuan an ngai sa a rap thak takin exam an nei ta a alien ten an exam dan hi chu ka soi vek lo mai nge abduction tamber hi chu voi khachi a thleng thina chu ti chungpo chuan atuar tu ten ngai an ole hlei thei lo fowa a thleng non thin lo hi an van nei na ber pakhat po ni a Charles Hickson ata ni ro hi chuan abduction hi bultran na ang chau ani anu kum lo kala hian voitam tak alien encounter hi anei zuya voitam tak alien a hmu tinani July sangkhan zakwa somsari pali chuan Charles chu alien nu in an ina atlo thu asoya chumi tuma atlo tu chu sang tak zen deuh vunpo warvu mai mit mulian deuh ni in asoya Charles chuan sangkha zakwa somriat chaute po khan alien encounter chu anei zui thu asoya achang chuan an thlok chu a hmu zuai chang te omin achang chuan alien chidang dai te po a hmu thu asoi boka Charles soidana tanga alan dan chuan alien ten an boi pui ber ni lang chu khovel mishing tem kan ti chia tial chung chang hi ania then khat chuan nuclear man ro chung chang te soin free energy chung chang te po an soya alien pol khat chuan mishing te chu khovela experiment ta na da kan ni thu an soya adang chuan Charles chu an khovel le an thiam na chung nung tak mai te mithla angin an hmu tira sangkha jakwa somriat pathum khan Charles chuan alien ten ataksa a chip an phum thu soin a risel na chu an vil reng ti asoi boka henga alien hmu te awang hian UFO community a po hriat a hlo hle a kunaliam hnem tel tela athil soi chu abel na sa tul ni hian kong le lama chu na hriat boka then khat chuan a lar du wang mai ba kan lo an tia tin then khat la in Charles chau chu alien ten khovela an thil boi puyani hi an lo ti ve boka thil mak deuh chu interview na a zo na te reng hi kha chu a chan na ka le khabu a khan ka ziak to ati zelani le khabu hi atopa hian he tiang tong te hian an ziak ve zia le ngal pasko gola alien abduction hi thil rin tlak deuh ni hian alanga atong tu te patling pani mi papani ania an thu soila an hriat lova an record sak thlengin an thil ton chung chang vek ania tin khati lai vek khan midang ten vana thil pol thlok an lo mu ve boka then khat chuan UFO abduction case a chuan rin tlak ber hialang lo ti tok an om boka ma se kan ti fo thin dan angin adik rengangem an tong tak angem ti lam hi bi ve thuak te ang Charles Hickson le Kelvin Parker te hian an thil ton hi chip chiar takin an soi theya ma se physical evidence a thleng nge yani ti fin fiana mi ta mu thei hi pakhat ma a om thung lova psychological explanation lam hi I han en taila hypnagogic hallucination an ti hi thil thleng fo ania kan mu thil don ve lai taka kan vai deuh ruai laia kan om dan hi ni a ma se mi tamber hian hei hian tongai lova hetianga vai deuh ruaya kan om lai hian mithla ange atak ti po hriat hlei theilo thil ton hi a om fo thina ruang am mak tak te an mu a ori te hria in midang om ve ni ten an hre thina Charles le Calvin atena an taksa om dan an soi hi sleep paralysis mizo ten mai mizial kan tiang deuh hi a ang hle a hetianga hi chuan I thuak hi amu hila taksa chet na ber motor function kha a chol to a chu wangin taksa che thei to thin lova
ni ko shelo ang deuh hi kan ni thina atam ber chuan an hrengai lo reng boka hetiang sleep paralysis hi itong thina ni chuan thil nuam lo takani ti hriat ka ringa tin lucid dreaming an ti hi om boka chutianga chuan thom te po hria in thil rivuvu chal sa te soi ang te kha thil hriat ngun pol takani a lucid dreamer te danglam na thung chu mumanga ni ti an hre thina an du danin an mumanga chuan anom thei thin boka mumanga ni thowa kan zuang thate ang ti te mo kan thlok te ang ti te in an du danin an mumanga chuan anom thei thin ani chung chu lucid dream nei an ti te om dan ani atak te po a ang thin hle zirna atanga alandan chuan alien abduction case tamber te hi hypnagogic experience nei an lo ni thina soitak ang khan an manga chuan atlang puin thil la lam hu in ruang am te an mu thina chung chu shadow people emo headman ti te po in an soi thin kan hlau zong azirin hetiang manga thil la kan mu thin te po hi adang lam thin ni a hriat ani bok heng ruang am kan mu thin shadow people te hi kan hriat na le kan ngai tu na in carbora hian an che thin ni in an hria a abduction case tambera alien mu in ti te po chutiang chu alo ni fo thin ani muthil ma dewa vaideu ruaya thil mu thin zinga hian sa phau chuan hack emo old hack syndrome ti hi an soi thin boka mai mi zial kan ti ang tho hi ni sa phau hian mai mi zial sang hi an nei chau bik ni om tak ani chutiang old hack an ti te chu doi thiam pitar ang hi ni in an soya achang chuan amula ya te om chunga te chuan alonin an hre thina na te hial po an hre thina ni cha sale kelvin ate thil ton po hi heng thil tenen hian soi zomani thil thleng thei en hian cha sa khan hypnagogic experience an ti ang hi an nei ani theina laya om hian a hriata thil dang neu hi chu angai tu bel ani thei maya arin hlel om chan hi chi rang oma khang somruk somsari bor kha UFO mania an ti mai UFO lar lai kha ania pho chop case kha atam maya mase Calvin Park kar na tong ve boxia engtin nge mi pahni in thil in ang chi an ton thayang thil mu sual lo ni ta se ti hi zo na om thei ani a mi pahni in hypnagogic experience in ang chia arwalin an tong thei lovani cha chale Calvin ate police station an kalkhan cha cha khan thil thleng te kha asoi para Calvin ero kha chuan soi tu reng a shelova thil khen la hian kamu hil daya ti in police hobula hian asoi ni athan har nuwa athian pan asoi fe nuwa asian na hi aron kirle chau ni inalanga tin hemini hi Calvinan nathar atho ni azom ni kha ani boka kumsom pakomi chau alania chal sa hi heti lai hian kumsom li pathum ani to thunga tin nalama po achunga mi ni in asiniar ani a ti deuh du ate ang kan chui ta sa Calvin a hian do ta soya ka tilova mi ringril ru hi ai nga na tlak lo maya zirna atanga landan chuan thon thu engemo an soi kan hriat hian chu thil kan hriat tlut be chan chuan kan ngai tu na hi alo in siam bel thayani an ti ni hei hi fin fiana te po aum nge a chu tiang ani theina case chu hemi te thian du na po hian oma tin Calvin a kha thil an ton nu khan stress wangin kar engemo zat dam do ina zuya akum le a po dam do ina rei fe a le a khami zan khan thil thlen ma khan zu an in chau maya thil thlen nuwa pon in le chau boka tin chal sa thu soi kha kum tin a in thla ka tlemin thil thleng a hriat bel zel thu te soin atopa phei chuan le khabu cha tak dai soi tura nei ta hial ani kha Calvin a thung kha chu kumsom ni chung zet are wanga chu mi nuwa chuan mi pui muwa aron in lan ve le ta a reilo te a chal sa ang bokin le khabu aziak ve le ta ani khati laya police te na report somnga chuang alu thu kha soi ania ma se khang report te kha chal sa te thil ton chanchin buwa chu ani nomi te deuh vek an ni thung pasko gaula a thil thlenga hi chuan phui tok lo lai hi aum nual maya chuti rualin soifia hlei thei lo lai te po aum ve thowa anuwa chal san alien chi rang ka mu ati ero hi chu ke chuan ka oi to lova nangni ponin oi to in ka ring lo ama sabere ro kha chu ama po hian an tong tak ni in asia ti alanga an pahni khana nuwa an thil to na wang khan an boi pha a an thil ton tak kha chu an hriat sual te po lo ni ta se ril rulama ero an thil ton wanga an boi na kha chu thil thleng tak ani thei thungani enge nang helai pasko gaula a thil thleng hi ingai dan nia cha sa te thian dun zurui chap thla hian an ti ti an mang phan mai te hi ani thayangem comment lama ngai dani lo soi ve don nia
tun tu matan chuan khati zong kha kan ngai thlak le thei chu ni ta se ale pe ka thungai nom tak nen kanin tong le theu don nia ani phot ule